Gospel Music Ministry GMM Hroi tu tena Pathian thu cha pon chona hun rem chang min siam sak thin hi aro puina la om hle in ka hria hetianga Pathian thu cha pon chona hun rem chang min siam sak tu GMM Hroi tu te chunga lom thu ka soya tin hetianga hun tha min petu kan Pathian chunga polom thu ka soi bokani tulai kan khovel hnuhnung to takle lali so Krista lo kalna nai to taka hian kan ni tin nun kong tin renga lalpa kan Pathian rawn pawimawh je hi ka thupuya han soi kan tumani ole Pathian thu thiang lim kan chiranga longai thang u Joshua bungkua o Joshua bungsom chang riat nahi kan chir photanga anoi lama hen kan chir zom le donia tin lalpan Joshua nena anni chu hlau su khai ikuta kapevik to an zingami tu ma chel tu reng chenom don love atia chang som panina chang hian kan chir thlenge chuti chuan lalpan amor ho te chu Israel thate apek ni chuan Josuan lalpa hena thu asoya Israel ho te mit muwa nia Gibeon khochunga ding rengro nang po tha a Aizalon Roma hian om rengang che atia ti chuan mi te chuan an mel ma te chunga phuba an lak ma lo chuan ni chu ading tarenga tha po chu om tarenga ti chuan ni chu van lai zola om tarenga nikhat pum hlum lai thak tlak zai reng arel lo lalpan chu tianga mi hring o angai thak ni ang chuan a ma in ni reng om ngai lova a nuwa po om ngai hek lo lalpan Israel ho te chu ado pui ani sia Pathian thu thiang lim kan chiarte lalpan kan thungai thatu tan kan zawai tan malsawm ro se amen ole tong trai na kan mangange tong trai photang chungnung ber kan pa du takmin mangai tu wanami lalpa khovel hnuhnung har satna le boina ten min chim na kara kan chen lai le ibiak bu po lo lum thei lawanun kan pan me lai po in I tharau thianglim om puina le chen chilna te kan dong thina kan that wang le kan fel wang ni ho lovin zangai thei Pathian ni wang zok I malsawm na kan don thina wangin kan lom emati tak zetin inhena lom thu kan soi thar le amen lalpa tuna hian I thu thiang lim puang chuak turin ke chilot lom takhi ka lo ding chuaka khongai takin ngaithla tu zawng te na tharau malsawm na andon theinan nangin man ruwa min mangang che I thu tak soi tura min du te chu ka thinlunga min da sakla ka soi lo tur te lalpa min la kian sakin he kan khovel che to taka nangma ring tu inti te hi tharau malsawm na chang tura he kan thu cha hian na thonge theina turin nangin tharawin hriak min thi sakang che I khongai na kuda katin lo nen ronin lanin nangin tharau thing ma min pola min hruai turin min mangai min tlan tu Isua mingin I khongai na kan ron di le amen ole tunlai khovel kan ngai tu chuan kan khovel nun to ziale lali suwa Krista lo kala nai to zia chu engkim mai hian apuang ni tero heng tu na kan thilton me har satna le chian na kan khovel kan to te in do na thang me te tin chu tiang in shileng kan to te heng khovel thil thleng zawng hian min mangai tu lali suwa Krista alo kal anai to ni ti mitin mai hian kan hria in khil ngai lovin achiang ani nima sela he thu kan hriat ringot thi atok lo tlak mai lali suwa Krista lo kal anai kan khoveli ache to ni ti hriat ngo thi atok lo apoimo ber zok chu min mangai tu Isua Krista hi he khovela lo kalta sela nangle ke hian chatuan nun na changin van rama singlu kan diangem ti hi kanin zo tur poimo takni in ka hria chu wang chuan engting he kan khoveli a chiat vek
to nuwa po cheve to lo tur chatuan nun na jok van ram om ring tur chu kan chan pheyang le nima sela han ngai tu hian lali suwa Krista lo kala ngai tu la khover mor tur tu la ma se ke ni ama ring tu te hi hanin bi chiang ta ila ke ma wa nge po ka helawa mitin mai te kan tharau nun achau tu la mati mai tur ani sia kanin khom theilawa in khom theile chi ta ila eng tiang takin nge kan chakang le lali suwa Krista pol tu hian kan chaklo sot hian ka ring zong ma thi ma sela chu kan Bible hian alo soilok tlat mai lali suwa Krista khan mathai zia ka khan he khovela hringa chan lai khan tiang hian alo soya alo kal le hun tur chu nawa dam lai thilom ziang ani ang tin alo pong lo kan khatira u chung ni tuilet ma te chuan nawa longa alu ni thlengin an einan bara nupui pasal an nei thin tui alo le ta an za ala bovek ma lo chuan eng ma an khelowa ati that mai mishing fapa lo kal le chu tiang bok chu ani yang tin alo puang lo kani chu wang chuan nawa hun lai khan nawa khan kum za som ni chu mai kha khovel che tur thu alo puang ani khati hun lai mi te khan kheve bok ma sela tin Bible kan en chuan tuilet khovel ina chim don khovel in tui kha chim don ani ti hriat thei turin chin chi ana te po alo thleng ani nawalonga khan ramsa chi rang te anon lu dua chu tiangin chungleng sawa te van lama train an lo thok lu boka dan pa ngai thil thleng ngai lo kha aron thlenga ngai tua tan le lalpa ron tan chuan chin chi ana kha alo langani ma se tuna Bible thiangrim kan chhir ta kan khan nupui pasalan ne ya an enan bara tuelo le ta an za ala bovek ma lo chon an thiam tlat lo mai ni chu wang chon he kan khovel hun ton me ka hian lali so Krista lo kala na ya chen na ten min nang me ka ni ti hrema ila lalpa kan pathian kan ron lo ni chuan thane ngai takati tak zeta kan tong trai lo ni chuan heng thil thleng te hi no hun lai ang khan kan thiam lawang ti hi alom hle in ka hi ani chu wang chon kan lali so Krista nge alo soilok to awang hian eng tin nge he khovel cheme ka kanom lai hian lalpa ron chunga chan damna chang nge tura kan tla nang ti hi thil poimo tak ni in ka hria tin lali so Krista vekin luka zia ka khana lo soi boka luka bungsom ni pakhat chang som thum pali tanga kanen chuan ama ero chu film khur ro chu ti lo chuan ei puar lutuk nen zurui nen dam chung khosak ngai tu anen in ril ruwa khat lutuk hlo anga chuminiya chuan thang o kangin thok le khatan in chunga alo thleng phutang chu tiang ta chuan leichung zong om te chunga chuan alo thleng theu donani alo ti tlat mai lali so Krista hian he hun hnuhnunga hian he khovel chiat na tura sekanan nas sataka min be lai hian sawa thang okina anang thut ang mai hian min lanang donani ti kha alo hriat lo ka wagin film khur turin min lo chani chu tam ta chu eile in khovel eile in turte an boi pui lai te dam chung khok sak in le lo sil le fem ro puina kan ngei tu lai te khovel lim lop na zu le sa kan boi pui lai ngei mai hian chop le chila boral na thang ok ang mai hian min nang thut donani ti in min lo hilok diam mai ni chu tiang zinga kan tel velo na tur chuan eng tin nge ti chu ti chuan chung thil lo thleng tur zong chu pum pel tla ka le mihring fapa ma ding tla ka ruat in ni theina turin eng lai po tong trai chungin ngai ven ro min ti thlat mai chu wang chuan heng kan khovel cheme ka hian chan dama kanom theinan lali so Krista thisena tlan to thian chatuan na kan chan nge theina turin ngai vena tong trai chunga lalpa ro na va poimo em ti hi zanin hian toy te in han soi kan duani ole Israel fate Joshua hova kanan an lu don khan khalai kanan an lu don le kanan an lu na tang khan zanna hian toy te in kan zirtur poimo tak pathian ron poimo zia han sei chu kan duwa Jordan luyan han kana
ta chon Jericho kul ro pui tak mai Joshua ho khan Israel fate khan an beya khalaya khan Joshua khan Pathian ron chung zela Jericho be an ni awang khan olsam takle Pathian tan puinin an ne ani ti kan the ni tero mishing zo ngai tu chuan a en thatu te atang po khan kan the ni an ni chukul ro pui tak nei ami cheng te po million pui le chak tak an ni ya an ma ni ngaya chon khang Israel mi te chu khaw khu pangli an ni ti kha khovel thila chon kan thriat dan ni ma sila adau pui tu lalpa engkim ti thei Pathian kha an rin chana wangin le Pathian ro man ang taka be an ni awang khan ol sam te nan ne ani lalpa Pathian chu reng tin nge ti kha Jericho kul chu ni tin voi khat ni ruk chung in kal hualanga ti chuan ni sari nia voi sari an kal hualanga chuta chuan pui thiam bom zon te kha alaya kalin totorot beram paki an ha manga chumi an ham vele chon mi pui zong in ring takin an awanga ta chuan Jericho kul chu achim mai dor ani tin lalpa khan thu ape ni chu lalpa ron chunga zo suan Pathian hril danang taka Jericho kulan hual khan an ma ni tha tho ngai mi lovin an ma ni be na telmia lovin ol sam te Jericho kul ro pui lu tu kha achim ta dur mai ni aro pui le mai chutiang che chon ke ni hnuhnung a cheng te po hian lalpa kai thruaina lalpa ron chunga lalpa thlir chunga kan kal chuan lalpan kong min ko huanga heng har sat na le boina ten min chim lai po hian kan kal na tur kan ne dan tur mel ma pa ne dan tur hi min ko mu don ni ti acheng hle in ka ria ole han se zum zel ta ila chumi huwa chuan ai khuwa be turin anin bo sei le ta chuan en thatu te nan tir le a en thatu te lo kir chuan ai khuwa zong khotere te ni a mi zong kanan kalakanin ti ha po angai lovang mi sang ni mo sang thume mo kal sela tok mai an ti in an lo report ani kha chuta chuan Joshua po chuan mi sang thum vel tirin ai khuwa be tur chuan a han kal tir ta ni chu eng thil nge lo khinta nima sela khata khan ai khuan be na chuan an ne ta hau lo mai chu mai ni lovin aron kira mi som thum paruk lai mai kha nun na an chan le ngala chuta chuan Israel mi te chu mang ang le be dong nan tapa lalpan awa an puan ten pot thler ni khamo eng wange kan ti chuan lalpa an lo ron lo tat mai ai khuwa khotere te ni wang khan mi sang thum ve lekina ne thei mai an rina khan lalpa an lo ron lova ma se an ti sual tat mai an zinga khan hlui hlon thil lo la an lo ma wang khan lalpan alo tel pui ho lo an sia chu wang chon khalaya kanan ram an lu na ko nga khan hote an ngaya Pathian an ron lo wangin chenara thak tak Israel fa te chu alo thengani chu tiang chon he khovel kan hun man me ka po hian har sanale boina tin renga se tanan min be na ko nga hian hote kan ngaya point lalpa kan ron chon kan dai sual fo don alo ni nima sela hote kan ngaya po hian lalpa kan ron chon lalpan kongmin ko mu don alo ni chu wang chon har sanale boina tin reng ina min nan lai le kan chunga alo thlen la hian ni tin lalpa ron afa poimo em ti zanina kan thupui ber ani ole chu ta chon en thil nge thleng ta Joshua chu akor pot thera han tong ta ya lalpa eng ti sia nge nangin ai kup tar ma tangin min khoi chuaka hetianga min ne le si mai chuan eng tin nge ming ro pu hi ni ta ang ti in mang ang takin atong tai ni khamo ma se chu ta chon lalpan Joshua in zinga hen thil diklo ti tu no mani ti in kan hriat the am khan lui lon thil la tu no wangin Pathian in om pui lova ma se chung zong chu anan thiar filim nuwa chuan ai khuwa chon an be le ta mun nia in thenin lelam an han be to na atoi zongin ol sam te in Pathian tir am chuan an ne le ta ani chu unaw teu kan nun kong tin renga lalpa kan ron va puimo em he khovel hun har sa kan to me ga le hnuhnung ber kan lo chen na po hian ni tin lalpa kan ron lo chon kan kal sual fo bang ti alom le in ka riani ole chu ta han se zum zel ta ila khalai kana mi te khan Israel mi te lalpan tharawin a khuaya an kalna pianga ne nan chang zelani ti an khiat khan an lo hlawa
chuta chuan an hmalok an then om lokami Gibeon mi te khan ti der an tumta ni chu Bible kan en chuan ram hlata ka tanga kal angin an in buas seya Palestina ram atanga kal angin an in siamani an thei khokte an thom no te atet ship shep an in bela ti chuan sabeng tungchunga an phuar lui tok takte phurin le chang te po chu a muar sale enge arim tui to lo khak aro rim rem to kha an kengani chu ta chuan Israel upa khoi tu te hena chuan an vakala heiram lat ka tanga lo kal kan niya lalpa pathian chor om pui chewin kalna pia nga mel mai ne zerani ti kan khria rem na siam pui tur chun kan lo kal ni ti nan fasoi ni ta chun zo su khanan mani ka chiang le zolin an zo ta engting nge ti kha khoilam mi nge in ni le engti turin nge in lo kal le ti in ahan zot ani chu ole chuta chuan an ni chuan mun lat taka changa lo kal an ni ti chian na turin mun lat taka changa lo kal an ni ti chian na turin an chang muar to te an chang ro rem to te le an thom no te kha anan mu ta chuta chuan rem na an lo siam pui ta ni kha ba se engting nge kan mu ta Bible kan en chuan ni thum le ka khan an bul nai lokami te an ni ti kha an lo khe chuak le ta sia enga ti ge min bum mai le anan tia ma sela an ni chuan kan hlau em chewa lalpa pathian in thleng china piang a hne na chan tir zel chu ti kan kheda wang ti kan ti tamai ni tin an soitani khamo ole khala khan an chunga thi ne em chu thling lo ma se pathian an ron lo wang khan ani turang tak ni lewin har san an tole phatani ti kan riani ta chuan Gibeon mi te chu khatianga do ta an bunga wang khan an chian lo tan thing ki tu le tui choi tu biak bu rong bol tu tan dam chu om turin an chian lo anin peta ti kan riani chu ole chu ta chuan khang Gibeon mi te khan Joshua Israel mi te nen remna an siamani ti an khiat khan an mani nampui amor ho khan an hota hle maya ta chuan amor lalpanga te chuan in tiam rualin Gibeon chu khualin be an tum ta ni chu ta chuan Gibeon mi te chuan Joshua hne na palayan vatir fata hei khongai takin min chan puite imi te kan ni ti in chan puina an vathona ni kha chu ta chuan Joshua le Israel mi te chuan Gibeon chan pui tur chan zan laila lain an thok chuak ngala ni ti kan thriani ole tuna Bible thirim kan share ta kan khan tin lalpan Joshua hne na an ni chu hlau su khai ikuta kapevek to e an zinga mi tu ma chel tu reng chanom lave atia ole helaya hian kan Bible a chon Joshua khan lalpa chu arona ti in je kherlo ma se lalpa chu arona ni ti chiang takin kan bu thei ni chu hela hian lalpa chan na tang khan chiang takin kan kha thei ni tero engting nge ti kha an ni chu hlau su tu ma chel tu reng chanom lo ikuta ka pe vik to tin lalpan alo khil ta ni chu ta chuan le anin in beita na satakan in be nuwa chuan engthil nge lo thleng ta ni kha aliam engting e khani khala de don to lo wang khan lalpa chuan Joshua chuan lalpa chun auta Israel mi hria ta chuan tiang hian han sei ta ni chu nia Gibeon khochunga ding reng ro nang po tha Aizalon Roma hian om reng ro ahan tia ni le tha kha Joshua chuan pathian ron chungin thu ahan peta ni chu chuta chuan kan Bible kan share ta kan khan ni chu van lai zola chuan ading tarenga tha po chu Aizalon Roma chuan om tareng ti kan mu ni chu avaro pu em tro kan Bible chuan entinga ti zom kha lalpan chu tianga mishing o angai thak ni ang chu a ma in ni reng ala om ngai lova anua po om ngai hek lo tin asoi tla mai ole khalaya Joshua le Israel fatinuna khan lalpa ron chunga melma an beilo kha akara va em tero lalpa ron chunga melma an be na ko nga chuan melma hu phurom tak lalpanga in tiam ruala po kha lalpan ado puya wangin khovela thilla thleng ngai reng lo le a ma po thleng lo a nu po thleng to lo tur ni khavan lai zola chel din sakin omani unaw teu voina hian
lalpa kan pathian hi he hnuhnung to tak kan hun pan mekah hian rawn chunga kan kalani chuan lalpan kong min ko hmu don ani zosuang hian ti hi kan hriat ava pawimawh tak em chu wang chuan kan nun kong tin reng ate mo aliana mo hian lalpa kan rawn tur ani ole engthil nge thlengta chuta chuan amur mi te chu an tlan chheta chuta tlan chhe te chu pathian in a ron tan puya real in a ron deng zuya bible in min Sri Lankan Joshua le Israel sipaiten an tha ai khan real in a aden hlum kha an tam so atiani chu chuwang chuan khang lal panga te po kha pu ga an biruwa ti chuan Joshua te chuan wala chuakin an thata ani chu ole he thu hian tur lai chu karil ru alu khat kho maya kan chung ko in khom na po kan zir thina kan ni tin nuna lalpa ron chunga kan kalle lalpa ron lo kan thil ti hi adana badang em mishing te chuan keima ni theive mai emo kan tia te a kan khosakalo nom deu te poni mai thei chan pui ngai lo kan an hriat te hian lalpa ron than loin kan nun te kan mang mai thina ma se lalpa ron ngai lo kan hriat lai takhi aron ngai hun lai tak alo ni jok si ni Joshua le Israel fa te po khan hote ni an hriat lalpa an ron lo lai tak apoi lai tak alo ni ya ma se apoi mo lai tak an ron lo ra kha an lo tuar alo ni chu wang chon ke ni hnuhnung to taka lali so Krista ring tu te Krista nei tu te in ti hian chatuan ram ri kan ra mek van kanan kan lu mai na tura hian khovel to panai ti te chu mi zong zong ring lo te pona an hriat ani mai the tu main khovel hi rei taka om hi kan ring lo ani te ro ma sela chu chau chu tok lo chatuan nuna change tura Christian athisna min le chan min tlan chani kan change theina tura lalpa ron chunga ni tin kan pe ya poimo em chu tiang ani lo chan bible kan soita kan khan kan lali so Krista nge lo soi lo ka nawadam lai ang khan he khovel thi hi thleng le don lalpa ron lo kan ni chon khovel to pi kan thiam tak tak don lo sumle pai ro puina te khovel ro puina ten kan thilunga hi panga khovel ro puina te lo moi tula nom sakna te lo lian tula infiam na kong tin reng amin hi tu tam tula lalpa kan ron lo ni chon he hian min e chedona bible king lim kan soita kam khan atopa tuilet hun laya tuilet in anan cholo chon an khelawang mai khan atlai to nuwa in chirin bana chen to nuwa kan ha chuak chau don ani chu wang chon tuna hun tha kan nei lai nge hen ni tina lalpa kan ron hi awan poimo tak e ti hi kan hriat thar atul he in ka hria ole chu wang chuan hnuhnung bera khosa kan ni to lai hian keima nin lalpa kan be lo chuan kan ha thiam lo tul don alo ni zia tu ro pui tak pakha chuan nowa hun lai mi te kha lalpan kum za som ni huna pe ya ma sela kum sang khat dang po pele ma sela an sim don chuang lo alo te ni chu eng wange antana hun pek belle hun thadang pek chu sual zual na mai chawalo ni ate mai chu tiang tho chu kan tun lai khovel poi ni tro kan khovel a boi to ni a har sani in khom po kan in khom theilo chung hian min chandam turin lali so Krista local nai ni ti ai chuan khovel ro puina le nom sakna te kan tula trong trai te kan tha da tula lalpa buan te kan tha che tula kan in tha da tulin lo mi chu wang chuan tuna bible thiang lim pathian thu cha toy te kan soi mang hian lalpa ro na poimo ni van kanan kan lu mai na tura hian Josuang khan lalpa ro na kan kal phot chuan lalpan kong min ko hunga lali so Krista thi sen zara chatuan nun kan chang ngayang ti shin he hun har sa khovel nung ber kan chen mek la hian lalpa ron chung tho malam panin ke pen zelang ti hi pathian thu cha kan soi thei te ni se lalpana thu cha kan soi te kan zawa tan mal min som sakro se amen